Hei Khawzawl lo zawhna tur lo sawmruk a rualin kan zo dawn a kan thleng chho ta a hei pandal te an lo sa a hei lai khuku lamah khuan nu ho te naupang te pui a pang chuan khu sound system nen umm hei maw han keu leh lawk teh umm ha ih zu fang maw ha kha. Ka la hre ngai miah lo a, kg ang zah nge in siam? Hei kg sarih kan buatsaih a ni. Khawtlang hruaitu ten fel hle mai. Buhban zai ban ngat mai a nia. A vawk kha eng zah nge in talh? A kg zawngin a lian thiang ber a, sawmruk a ni. Sawmruk tha. Hei pu Ngaihawma pawh zema bawk Kohhran upa in min hova motor a khalh a, a tlan chak vek vek khawp mai. Tawngtaina a hmang bawk a. Chuan vawiin hianin lo zawhna tel tur hi engzah vel nge kan inbeisei le mihring a lu nungin. A lu nungin kan han inchhut a, a tirah kha chuan za vel kan ni thei anga kan tia. Mahse department kan sawm lam ho hi kan beisei angin hunah awm thei ta lo a, an pute engineer ho kha Aizawl lamah programme an neih tak thuah vang khanin kan beisei angin kan buk thei dawn lo a, sawmnga sawmruk bawr vel Chu kan ni thei ang a kan ti. Umm Pu Su Khawbela kan kalpui Pu Subira IAS Principal Secretary GAD leh Pu Reddy-a Special Secretary Vigilance Department kha kan sawm a, Pu Subira hi lo zin a, Pu Su Pu Reddy-a chu CM in dar hnih ah meeting a ko si ka kal thei lo ang tia ui khawp mai a. Nakinah buh chilna kha program kha lo siam ula kan la rawn kal leh dawn a ni. Ih Art and Culture a kan Secretary ho in maw. Aw awle a lawmawm e thlamuan thlak e. Min chu zu fang Mizo Mizo takin zu fang kan in dawn nia a nih le.